Awle tun tumah chuan Exodus Home Uilui Refugee Camp ah khan thlarau bo te chan chhuahna hna home an lo din reng mai a chungte chu ka rawn content dawn a ni tunah hian an khawsak an din hmun tlangpui te an home father ka zuk kawm dawn a tichuan a hmun hma te ka rawn tarlang zuai zuai hmasa a ni e ui lui a kan u leh nau kal tlan mek te hi an fak awm hle mai a tun tumah ka rawn content chhan pakhat chu ral tlan buai ni chunga hetianga thlarau bo chanchhuahna hna camp te an buatsaih thei a an din thei hi. A lawmawmin an entawn tlak tak zet a ni tih lai kha tumah kan zep tel duh a tunah hian eng tiang chiah in nge an khawsak an dinhmun te an home father pu Valtea kawmna kan nei chho dawn ang a tanpui an ngaihna zawnah emaw an tawngkam te ngun takin ngaithla ila phone number te gpay na tur te a tul a nih chuan. Kan rawn chhawp chhuak tur ah ngai ila tha nge. Awle hei vawiin ah interview tawi te kan nei dawn a ui lui ah hei raltlan kan u leh nau te vawiin ah ih Exodus home in tih te rawh ka pu. Aw Exodus Gospel Center home. Aw tunah hian home father ka kawm dawn a engtinge ka pu i hming te engtinge an koh che. Ka hming hi Evan Lalrohlua Pu Vala tih khan an ko ta maw? Pu Val tih nge an ko mai dawn nia tiraw? Ani chuan Pu Val han zawt chho ta mawp mawp mai la, vawiin hun tha tak te min pe a, hmasa in lawmthu kan sawi ni ta se la, in home hi engtin nge in tan chhoh dan hmasa in a hriat thei maw? Kan home hi a hmasa in tlem in bul deuh hlek a fiah theihna turin kan sawi lawk ang a, 2004 kumah Ngawlvei camping ka nei a chhawng 11 thleng. Chutah ka camper te kha ih kar hnih khat ang lek hi chuan an zik tluak lo a. Heng ho hi engtin nge home nei ila home zawng hian a thla tel a kum tel emaw awmpui ta ila chutiang chuan mi taksa takah ka inhring chhuak thei chauh ang tih rilru a lo awm tan ta. Chulai atang chuan Pathian hian a ka dil a. A kar chu fan lei lawk a, 2019 kumah ih Pathianin home a hmun min pe a, 2018 ah in leh lo kan sa zo a, 2019 June thla ni thumah ih he Exodus Gospel Centre hi din a ni. Chu chu kan home bul tan dan, a lo din tan dan a ni e tih kha. A lo awm hle mai. Tichuan ih Haimual atanga heta refugee rawn ral tlan in ti tiang in ni ta tiraw? Aw ni e. Helaia member in naute ruihhlo bawi atang te hi eng eng nge an dinhmun te, zungawl vei damdawi addict tih te eng chi hrang hrangin khatiang kha eng nge an case hi aw? Aw damdawi addict hi a tlem zawk an nia, a ngawl vei hi a tam zawk te a ni thin a. Damdawi addict hi kan la ve tho na. Mahse kan home hi a hungna te lo awm lo vangin damdawi addict ang ki hi chu chen a han puar reng ang ki te thla khat chhung a en hrit nan thla khat chhung vel a lo ngai a ih tlan chhuak ang ki khan tam thin avangin damdawi addict ang ki hi chu kan la li tuk lem lo a mawr chu mi mi ram pan tak ah chuan kan hnar bawk lo tih lai kha kan ih ni sela tichuan. He home hi Pathian mal a sawm a tihian eng nge ni a hungna awm lo a chawlhkar hnih dan ah zel hian camping crusade hi kan nei ta a hmun tin hmun hrang ami kan rawngbawlpui te ko in tiang chuan camping crusade kan neihpui a tun hi A kum riatna chiah hmani June ni thum khan kan hmang zo a, a kum sarihna kum riatna chiah kan kai chho a. Pathian mal a sawm a, helai home atang hian Evangelist pahnih an chhuak tawh a. Chuan Pastor pakhat a chhuak a, Evan pakhat hi enthlak mek, kan tiang chu Evan tura enthlak mek kan nei a. Tiang chuan Pathianin mal a sawm a ni, i Pathian tul tih a lo nia nge tiin kan chhang cheng a. A lawmawmin kha a ropui hle mai a. Tichuan ih eng nge ei leh inah te mipuiin engtin nge donation tih ang chi te engtin nge khatiang bawr vel kha hriat a va chak awm em? Ei leh in hi sponsor tu tak hi a hma chuan kan nei lo a, rin ngamna in ke kan pen a maw. Tichuan keimahni hian phai lo chhe te kan nei a, tin 300 400 te kan thar a. Chuan thalah hei an ṭam friend ang ki te ka han ching a, khati khan ka hian ang lo chho a. Tun hnuah hian USA ah kan naupa in a missionary tiin thla khatah cheng 2000 mi rawn thawn thin. Chu chu a ni mai tun hnuah kan ei chu maw? Ih chu lo hran pa sponsor tu kan nei hran lo ve. Ih anmahni an fee kan tiang chu. Hei hi India in sanga a ni ta. Tichuan damdawi a nih chuan kum khat case a ni ta. Zu a nih chuan thla nga. Chumi hnua an la awm duh a nih chuan pawisa lak awm tawh lo, kum 10 pawn awm thei. Chu chu kan kal dan a ni tawp mai. Eng nge in nauten thu te an awih tlang em? An awih a, Pathian zarah a hungna awm loh ngaihtuah hian kan buai lem lo. Tichuan nachina ei leh bar kha mi huan thlai insiamna kha Burma ral a nge helam ah hian? Aw, Burma lam ral ah sawn. Lui in va kan mai thin Aw, lui kan va kan mai thin. A nih chu. A nih chuan nangmah hi evangelist i lo ni ta tiraw? Ka lo ni sa a. Tichuan hetah hian nupui fanau te nen hian home father in in awm tina a mi? Aw, ka nupui fanau te nen kan awm a, ka fate hi in helai kan Colony ah hian in hnih an inhrang a maw? Chung te chuan min pui bawk a, kan chhungkua in kan bei a ni. A nih chu. E, i hnathawh pawh a ropui khawp mai a hei. Entir nan tunah hian refugee raltlan ang in ni ta a, i nangmahni khawsak phung pangai hrim hrim pawh a buai a, a harsa a nih mek lai karah hetiang ang thlarau bo chhandamna hna in thawk a, Pathian duh zawng tak mission a ni a, heng in In thawhrimna te hi Pathian pawhin mal a sawm zel dawn cheuhin ka hria a, keimah pawhin duhsakna kan hlan tel ta chu se la maw? Tichuan in kal leh zelna turah engtia hmalak chhunzawm zel nge in tum a, khawtlang hemi a Mizoram lampang NGO lampang te pawh hian an rawn ngaihsak cheu em, sub headquarter lampang Champhai lampang te pawh hian an rawn tlawh tawh cheu em tih lai vel kha. Kan kal zel dan tur hi chu tuna kan kal dan pangngai ang ni se. Hemi sual leh chhandamna maw chuan Kristian nun kan tiang ki te i ti hian ngawrh takin kan kal chho zel anga hei bak lo hi chu he center home hian din chhan a nei lem lo chu chu a din chhan a nia kan kal zel dan tur chu tichuan hemi Mizoram lam headquarter ang ki chuan mi ran tlawh lem lo a NGO lam helaia raltlan phaizau kan tiang chu. Min rawn ngaihsakna kawnga helai kan hruaitute erawh chuan min rawn duhsak a, keima va sawi ni loin anmahni min sawisakna zawnah tlemin a chuang bang leh engawt te piah lamah duhsakna hi chu dawn thinna te chu kan nei zauh zauh a ni. Helai kha NGO atanga tanpuina te tichuan Mizoram YMA ah amah Mizoram mi tak kan lo nih lohna zawnah hian han vawrh viau leh han tih viau hi ka inthlahrung a, kan ti rih lo chu a ni. Ngawi rawh aw, kan la inkawm lawk a, min lo nghak lawk rawh. Tichuan zawhna han chhunzawm leh ta ila, tuna home a in enkawl te hi i lo tlan chhuak palh ta se la, engtin nge in bawh zui dan vel kha? Aw, kan enkawl dan leh hetia kan va ang lo dan hi chu zu ngawl veiin an lut ta a, eng nge ni an zu hnathawh la reh lo an a kan tih ang chu. I hei Kawlram tawng chuanin tui chawng kan ti ta a, ramhuai te an hmu thei ta em em mai a, khati ang ki kha chu kan thlah thlam lo a, tichuan an zu chang lutuk intuar lo ang khian lo tlan chhuak chuan kan um zui a. Chumi ni lo fim harh tawh hnuan tlan chhuak chu kan um zui tawh lo hrim hrim. Chu chu kan kal dan a ni. A nih chu. Tunah hian mipa naupang hi an awm lem lo. Naupang an awm lo va, hmeichhia mipa hi 26 panga vel an nia, hmeichhia pathum. A nih chu. Chuan pangngai chiah lo, pangngai chiah lo hi pahnih an awm. A nih chu a chu member pawh ka rin ai daihin an thahnem a an enkawl hi hei khua a lum chho a nia fur a ni chho leh dawn a nia engpawh ni se la ei leh bar zawnna thilah pawh harsatna tam tak intawk ve in a rinawm a Mizoram lampangah. Hemi ang in rawn awm tawh a nia tunah hian enge Mizoram mipui hemi Champhai district chauh pawh ni sela home hetiang anga Pathian duh zawng tak thil in ti a in buatsaih mek a ni a chu chu beisei ngiat engemaw Mizoram mipui ten Champhai mipui ten a zim zawk pawh an sawi ta ila an hriat duh engemaw thil sawi tur neih te nangmah rilru a lang te a awm em? Aw kan sawi duh chu pakhatna Tanpuina, min tanpuina hi chu hemi min thlirtu ten keimahnia kan rilruah Pathian hnathawh dan dan ni sela, kut va dawh viau te, mite min tanpui ro tih viau te, Pathian hnathawh nih loh chuan ka tih ngaizawng a ni lo a. Mite hnenah Pathian thu a sawi chuan kha ka chu dan rual loin min pe mai a. Chu chu kan sawi duh pakhat a ni. Pahnihnaah helai home hi fate chhungte vei tak tak tan chuan ih ran dah thei ula tih hi ka chah duh cheu a, a vang leh chhan chu chanchin tha in enkawlna tak tak a nia, ih hna hi chuti lutukin kan la na lem lo a. Anmahni a camper zawk hian an awm a nuam lo a, a zing kar exer, tlaiah exer sport nen maw? Tiang chuan kan i hun hman dan tlangpui a tam zawk chu a ni ta. Hna lak law erawh chu an i leng anga thawh chu an nei ve tho a ni. Khatiang kan kan han enkawl a, kan tum ber chu camping crusade a Pathian thu a harh tir ngei ngei hi kan tum dan a ni. Chu chu Zoram mipui pawh hian min rawn hriatsak ta ula, Pathian thu ah kan kuta Lalpan min pek tur hi chu an ni deuh chat mai a, min pek loh tur erawh chu va tih luih viau man a awm chuang lo a, Marl chu khami a nih avang khan eng nge ni kan hre sa bik lo a, a rawn awm a te, hei chu a hlawhtling ang, hei a hlawhtling lo ang tih ki kha kan hre sa lo a, nun beidawng leh nun tuihal tak tak te hi chu tlangpui tur an hlawhtling tlangpui a Pathian pawn mal a sawm a ni. Chuan helai Evangelist tha tha hmun tin a mi Myanmar ram mi te maw Mizoram a mi Aizawl kan thian te an han cha a camping crusade kan han bei vat vat a an ni an awm loh hnuah kei in theih tawp in tikhan kan chhunzawm leh a a bik takin kei chu awm hmun a thu a neitu ang a home father ang ka ni ta thian te an lo remchang lo takah chuan thei leh thei lo a ti a ngai a tih loh ah chuan thian te vek hi Helaiah camping crusade nei tura sawm an ni a, tah chuan a mite rawn awmna atan hian ka it a, mite an awmna chang hi rawn hria se, a fee kan tih ang chu hei pawh hian hming lek a ni e, an eng nge ni an awm tha nen chuanin an an fee hi thil ho deuh mai a ni, khatiang khi kha nia a thlawn ang tak tak ang in han ti dawn ila. Miten an tlang hna chei thei a, chuvain a hming tein a fee kan han thei a, ih hetah thla khat eh term khat awm ih zungawl vei thla nga chiah chiah awm ang tih hi chu an tlem zawk. Then te chu tunah kum nga ten awm a ni, aw kum li awm ten awm a, ih hei hi Pathian ka awmna atan a ruat a ni, Pathian thu a hniang hnar a tih hi a ni deuh vek a. Chu chu awm tawh te chanchin atangin a nih avangin Zoram mipui pawhin fate kan vei tak tak te hi rawn dah chhin ta ula, theihtawp kan lo chhuah anga Pathian rinchhanin Pathianin kan kuta min pek tur nih chuan kan Pathian leh an inhlawhtling ang tih kha kan sawi duh a. Keimahniin theih tih theih pakhat mah kan nei lo, Pathian rinchhanin he rawngbâwl hna hi kan vei a ni. A malsawmtu Pathian tho tho a ni tih kha huai taka ke kan pen dan chu a ni e tih kha Zoram mipui hnenah pawh kan chah duh a ni. E khai, nia kha Pu Valtea sawi khan a ropui a, a ngaihnawm a. Champhai District ah a ni a, Exodus Home, Uilui a ni a, helai hmun hi Vawinia Home Father Pu Valtea ka kawm a, kan u leh nau kan then leh rual tha kan chhung leh khat te thlarau bo mi chak lo tam tak te pawh an awm a ni thei e. Hetah a fee vel a rawn sawi tawh a, hna pawh an thawk lutuk lo a ni. Thlarau lamah eng nge hma an sawn ang tih hi a mission ber a ni a, helai camp na hmunah hian home tha tak mai an lo buatsaih a, a ropui hle mai a, a tha a, Champhai district a saltang tam tak te pawh kan u leh nau te pawh an awm in awm kan awm a ni thei e, helai hmun hi lo pan ve ula tih kha sawmna ang rengin ngenna kan siam sak ni ta sela. Tichuan. Evangelist vel in rawih khan i pawisa te lawmman eng emaw ti teh ang maw? A hah man te i in insiam thin em? Tilai vel kha hriat va chak awm em? Siam ve e. A vang la chhan chu Pathian an ei hmuhna atana ruat a nih avangin kan pe tlem emaw pe tam thei emaw a thlawn hi chuan kan chhuah tir ngai lo va. India hemi India pawisa hian tlangpui thuin sanga ai tlem lo hi chu kan pe thin. Burma in nuai khat leh singa ang ki te chu chu thil ho lam tak a nih laiin heng te hi an ni chuan hemi em a rawn kal a ni lo a, keimahni hian pek loh hi hreawm kan ti a, Pathian ei hmuhna atana ruat a nih avangin a thlawna han chhuah tir kha kan duh lo a. Chu chu Pathian hian kan dil a, Pathian pawhin min pe zel a ni e, khami pek tur kha maw? Ropui hle mai. Tichuan, nangmah Home Father i ni a, Evangelist te, rawngbawltu te awm lo ta se la, lo haw ta se la, i engtin nge nangmah in hma lo la thei lo ta la, Councillor emaw i hnuaia thawk te i nei ve leh chhawng zel em? Nei chhawng, nei chhawng helai Evangelist training mek ka nei bawk. A ni chu. Pangai deuhin formal takin in run mek tina a ni a helai home hi a ropui khawp mai a. Mipui tam tak Mizoram mipui te pawn hrelo tam tak an awm ang. A chhan chu refugee raltlan an ni a, ei leh bar zawnna engkim hi an buai chho mup mup a ni a, Burma kan u leh naute tunah hian an buai chho mup mup a nih lai karah i home daih daih i ti teh ang. Pathian duh zawk tak mai in lo din a ruahman an lo siam hi a ropui ka ti a vawinia hun min pe a rawn kawm chat che ka ni a hei. Khati zawng kha ni mai sela tun tumah chuan hei Pu Valte rawn sawi ang khan kan hria anga helai hmun hi thlarau bo te chhandamna hna an thawk mek a ni a, Exodus Home a ni a, mipui ten kan tu leh fa kan u leh naute sawi tawh angin Enge fee man monthly fee tih te chi hrang hrang khatiang kha buaina harsatna em em lutuk a awm lo helai hmunah hian a hmun a thaw veng nuam a, fencing inhung a khatianga inkat buai pawh ngai loin an naute vawiin thlengin mualpho in an la awm ngai lo a, thlarau ah a inchiah hneh em em a ni tih lai mipuite min hriatsak ta ula. Pakhat te lawmthu kan sawi duh chu Zoram mipui hriatah hemi kan awmna hmun ram neitu hmasa hi Pachawnga Zotlang ami a nia. Ani hian phal takin hmasa hi min haw a, min awm tir a, chungah lawmthu kan sawi a. Chumi hnuah Zokhawthara Pi Khawlrimi te nupa chhungkuain an lei a, an niin hei hi e rawngbawlna tiin an dah lal a, tun hi phal takin min la awm tir a, kawng min hawn sak nasa an chungah lawmthu kan sawi a ni. Zoram mipui Champhai District chhunga min lo thirtu zawng zawng te hnenah tikha. Kan sawi duh nia. Khalaia nia pakhat kan zep leh duh zawk chu hemi a home in sak velah hian i nangmahni independent a sual chhuah nge tanpuina rawn lut atanga in sak i nge hemi a hmun hma. Keimahni independent atanga sak a ni. Sak a nia tanpuina hran a awm lo. Amar chu helaia an riahna khuhna rangva a chhak lam hi chu NGO atangin kan dawn ve a nia, a zawai tak kan la dawng thei lo a. A pang leh lam chauh khuhna kan la nei chu rangva chu lo chu sirpulin kan la inkhuh rih a ni. A lo awm hle mai, vawinia hun tha tak mai inkawmna hun te min siam sak avangin kan lawm e aw. Awle awle kei pawh hei min rawn kawm a, ka lawm khawp mai. Keini helai kawmtu kan han nei hi kan tan malsawmna tak tak a ni e. Awle awle.